Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a chu vawiin hi thawh tan ni a ni a umm nimin chawlhni leh a hmasa inrin ni lamah te ruah leh thli teh a hei vawiin chu khua chu la duai viau a tukin lamah ruah te pawh la sur a amaherawhchu chu. Lo lampangah thlai leh balhla hmun te en a ngai a saw an kal pah a balhla pawh a tlu hnem khawp mai a a vui nasa tawh si a thli khan a ti tlu nual a tichuan ahh tun ruah sur thlai an ngeih khawp mai a hei mai an pawh an zam nghal duah duah mai a ni tichuan heng ho hi fanghma. Ni a, an rah har dawn lo tur a ngai ang tha khawp mai. Ruah tui rawn tla leh sak chu tlai hmasa lawk khan Jasmine te lo ah kan kal a khami ni te lak chuan inthlau tak a ni kha khatia chuan kan vui kan vui a ruah sur duh lo lutuk kha marawh chu kan sawi zawh hnu lawk ah ruah a rawn sur a tha khawp mai thlai pawh heng ho hi changkha ni bawk a eee tha dawn khawp. mai. Tichuanin kangvara vaimim kan tuh ho erawh kha chu hei a hrikin a ei a, an lian viau tawh nain an che khawp mai. Heng lai mi ho te hi an ni a, ui awm ang reng khawp mai a, hei an len tawh tehlul nen a hrikin an ei nghal pang mai a, pawi tak tak a ni. Heng lai tuai te rek te hi aw. A lian tha ve tui dawn lutuk hei buh nena bai a chak awm lutuk chuan buh pawh a rawn to tan a hei an va han mawi leh tawh em aw an ngeih em em mai a ni tun ruah tui tla hi tihianin a rawn thang duang sawt sawt mai dawn a ni. Heng khi englai mi te a ni a amaherawhchu lo ah hian va thu va hrit tih vel ho an nghal riau mai a buh bi ruak awm nual a ni hei nalh tawh khawp mai buh lampang pawh tha dawn khawp mai. An ṭam te hi ruah tui chu han hmu ṭha in han hmu hma thei la chuanin an ṭhat dawn teh lul nen a khua ro rei lutuk a hei duh ang pawhin an ṭha thei lo tlat amaherawh chu tun ruah tui tlah hianin a rawn insiam ṭha chho leh tur a ngai la a khua chu la dur khup mai a ruah pawh a rawn thleng leh ṭep tawh ang mau hnuh pawh. An duh a chak khawp mai hei. Umm a mawng lama mai kan tuh ho pawh an mai an zam tha tawh khawp mai khaw. Aww duh chuanin an sih ve theih reng tawh. Amaherawh chu ruah te tla zo chaw vangin a ngap dawn a, vawinia chuan sik lo phawt ila kal leh hunah sik tur an ngai la hei hi lehlam kan ri te. Pu Thara te lo nia ni pawn mai an te pawh a tha tawh khawp mai a khilaiah khian luah khian thlam an sa a vawiin chu kan ri te an kal hlawm lo a an reh thap mai heng fanghma te hi rah har dawn lo a ni an tha lutuk ringawt te helaiah hian a zam a rah har dawn miah lo hei hi. Umm lai bal pawh hi tha tawh fu mai hei chawr nguk tawh mai a tha dawn asin a ah buh pawh helaiah chuanin an awm nual a helaiah hian khanghu ka tu a hei ka khanghu tu pawh tha khawp mai pu sena chi min pe a khanghu chi ka tu a tuin. A lo tha khawp mai. Tuh ve ro a chi in neih chuanin a tha zawk. Helai pawh hianin pek ka kheng a khing khi khang hu vek a ni. Hei hi bawrhsai a be a nia umm a tha khawp dawn mai hei tui dawn khum khum lutuk umm nakina hnah te hi mai an nen. Ramah khan bai pawlh a ti hnang thliak thliak a tui ve em em mai ni. Hetiang ho hi keini chuan thur te an kan ti mai thin a tui lutuk a ni thur ve sek a an thur awm hma a an thur aiawh tu tui hang te hi tui lutuk a ni thur te an keini lam chuan kan ti thin tui lutuk tui lutuk. Tichuan heng ho hi bawkbawn nia an lo tiak tha khawp mai a theihin an theh thin a hei eh an puitling hlawm a nih chuanin bawkbawn chu ei leh tur a in ngai ang tichuan saw lai sawnin bawihpuia nu kan nu min chu min kalpui ve a. Min rawn kalpui ve a ni hei. A fel teuh teuh thei nia. Mau hnu kuai nih hi. Hmm, Zopurun ho pawh an tha tawh hle mai. Ei leh theih tep tawh nga. Heng ho hi kan nu tih ve vek a nia, kan nuin a phun vek a nia heng Zopurun ho hi. Umm a tha dawn khawp mai tui dawn lutuk tui dawn lutuk hei heng ho hi tha khawp mai heng hi chu thing mai mai nih hi an duh a duh lutuk hei hahthlak thin duh loh ho hian tha tha hian an tang thin a aw helai khi kan thlam pakhat zawk kawngpui ana kan sak zawk kha a ni a. Helai bawkbawn hi chu lian tawh khawp mai hei a han tha duh ngawk ngawk ve mawle tha lutuk tha lutuk aaa he lamah hian bal te a awm a chuan a bul chiah hian an thur eh an thur pawn lian tawh khawp mai hei dal ah te hian thlak ila dal kan ah te hian tui em em mai a ni vawiin chu Jasmine a hnah thial lamah buhfai laiin a kal a. Kang hnih chhung chu zing leh tlaiah buhfai sem leh zak zak a ngai dawn a, tun kar leh kar leh lam chu a hmel hmuh khat leh deuh hlek dawn a, viewers leh subscriber te pawh kha in mi hriat thiamna kha ka han dil leh nghal nih chu. E khai hei lai bawrhsai be phei chu lo lian tawl tuk a a van tha em ve hmuh loh chungin lo lian tawh lutuk hei a van tha em aw umm kan balhla phun ho pawh a rawn chawr sang tawh khawp mai tichuan hei helai mi pawh hi zam duh a heng te hi chu hrui zam mai mai a nih hi nakin a thlawh thluk leh vek tur. Ni. Vawiin chu kan rite ho an feh lo va, a reh ruih mai khi lai khi tlangah khian hei kan president kan UMA president te thlam bawk a helaiah hian pu thar te umm khua chu la dur khawp mai hei su leh tep tawh mai thei tukinah pawh kan kal hma lawk te pawh khan a sur a su leh tep tawh ang chuan saw lam sawn balhla hmun lam a ni a tlu nasa khawp. Mai balhla pawh uiawm tak a ni uiawm tak helaiah hian kan nu taima ni aw ani hi mi hi awl vek mai a ni hnathawh lamah hi chuan kan sawi ang khan uadi principal a nia vawiin chu an chawl a hei min feh pui a nih hi. Hei balhla chu hei ti hian an then chu laklawh ah te an uai thla hnawp mai a helai mi te pawh hei ui awm lutuk a ni then chu ka kit a chawl leh turin hei heng te hi nih hi umm a then hi chu vawk chaw tan te a ni ang a then chu chip siam nan te pawh hralh theih turah kan ngai. Ni kan bazar nu buati te ho ina min lei sak duh chuan aw latlani te ho te ina min lo lei sak duh chuanin chip atan te pawh an hralh dawn a ni la awm nual a vawiin atan chuanin la zo lo phawt ang. Hawi fangra nia para then a rah tawh bawk a kan ei leh nual tawh a balhla chu hei ti hian kan do a a hma khan mahse thli kha na ve deuh hlek a. Awmzia vak a nei lo ni. Then chu awmzia nei tak tak te pawh awm saw. La tlu lo a, tha khawp mai. Ngai an thur chu a rawn lian tawh e aw hei. Tui dawn hei buh te thenah hei hei heng lai chuan buh te pawh a lo to lian khawp mai helai hian buh kan chil thin a tha lutuk. Chulai chuan bawkbawn rah ho kan nuin lo mek a bawkbawn rah leh sam tawk hi awm nual a khawi maw a va tui dawn ve chingit nei umm bai leng a umm tui dawn lutuk tui dawn lutuk chulai hian hmarcha leh bawkbawn tih vel a awm nual a hmarcha phei chu kan ngah dawn khawp mai tunah hian rah tawh hlawm a a then chu kan lo tawh a vawiinah. Tui dawn lutuk. Umm khi balhla chu khi ti hian tlu nguih mai ni then chu laklawh ah te an hliak a. Nguaih mai na. Kan ui ve khawp mai. Chawhmeh te bawkbawn leh umm changkha te chingit hmarcha tih vel kan han lang a chumi zawh chuan. Ruah rawn sur hmain kan haw tawh dawn a ni. Engpawh ni sela tun tum atan chuan duh tawk leh phawt ila zavaiin bai bai vek ule.